Chhandamna abo theyem chatuana nun na hi kan hlau theyem ti chungchang karon soidon ni lali suan Chhandamna chatuana nun na min pek abo theilo zia le ange zia hi ti hian min threlani zohana bunga chang som ni le pali ti tak mevin ka khila cheu tu po ka thu ria a mitir tu ring chuan chatuana nun na anei to thiam lovin a om lova thina ata achua ka nun na a alu to zo ka ni avan ro pui em tu po ka thu ria a mitir tu ring chuan chatuana nun na anei mai thei ati lo chatuana nun na anei to ati hallelujah engtin nge min thil zom le thiam lovin a om lova ati chuan heta enge min thil le thiam changin kan om to a chatuana nun na kan nei to a chu mai ba ka thiam chang kan ni to a thina ta achua ka nun na a alu to zo ka ni to ve ka ni he pathianin ati pian thar to ta chu engtika ma Chandam lovin an om don lo chatuana nun na min pek to hi engtika ma pathianin achu sak to lo Chandamna chatuana nun na changtu po chuan engtika ma ati bole thei to ngai lo engwangin mo Chandamna kan ti bo thei lo zia kan von that tura pathianin min pelawa ama von thata min nei tir zo kani FSC bung khat chang som Thu-Mizo enang u ama chuan nang ni po thu tak thu in Chandamna chanchin tha chu in ngai tha ka rin po in rin nu in ama chuan tharau thiang lim tiam chuan chin cha in om kha chu pathian ro pui zia faknan ama ta nge tlan chua na turin kan ro lua na tura zakham na ani ole ta khan enge asoi Chandamna chanchin tha kan thria a ti chuan chu Chandamna chanchin tha mang chuan pathianin atharau thiang lim mangin min ti piang thara ti chuan tharau thiang lim chuan min chin chia ati tharau thiang lim min chin chia om zia chu pathianin atta kan ni zia min chin chia na ni pathianin atta kan ni chatuana arolo tu tur kan ni ti chu engtin nge min chin chia ti chuan tharau thiang limin min chin chia chu tharau thiang lima min chin chia na chu tu nge thiat thei keimanin kan thiat theim kan thei lo zia chu FSC bungli chang som thuma ti hian min thil tin pathian tharau thiang lim chu tilungai su tlan nani atan chuan ama chin chia in om kha tlan nani atan chuan ama chin chia in om kha tlan nani chu enge van rama min ruai thlen hun tur tharau thiang lima min chin chia na chu pathian fa aro lo tu tur kan ni zia min chin chia chu engti thleng dai tur nge van ram kan thlen ma lo chu min chin chia ni chu tharau thiang lima min chin chia na chu tu nge phel thei tu ma nan phel thei lo achang tu po na phel thei lo midang po nan phel sak thei lo chu bang chuan chatuana nun na ti ani chatuana nun na chu chatuana dai ani chu tharau thiang lim chin chia tharau thiang lim min chen chil na kan chunga tharau thiang lim chu sual kan ti chan te hena chuakem chuak lo ani chuan sual ti po poi lo ti na mi ni lo ring tu dik takani chuan suala hian anung rengai lo ani chuan Chandam ni to piang thar dik tak te hian Chandam ni in rin hlel thei ani em thei e ani chuan Chandam ni in rin hlel ilo ni chuan enge iti tur ti chuan Isua Krista thutiam hi ennon lero Isua Krista thutiam khan in ngadro pathianin min pian thar tir lai khan thin lung tharau thar min pek mai ba ka athu pek te kan zom theina turin tharau thiang limin min chen chila wangin athu pek zoma nun hi kan du perani amaro chu kong le lama sual tak sapua om kan la ni wangin sual te kan la ti thei kan ti fo
amaro chu thil ti sual ma sela suala khan annung rengai lo piang thar dik tak te chuan pathian pek thin lung thar tharau thar an nei mai ba ka tharau thiang lim chen chil an ni awangin englai po an du ber chu athu pek zoma nun hi ani Izakela bung som thum le paruk chang som ni paruka tanga som ni le pasari kha ilo en non le lokang u lo charang thin lung thar ka pe ang chewa in chunga tharau thar ka da ang in ti sa ata thin lung anga sak chu ka labowanga thin lung ti sa anga nem ka pe zo kang cheu thin lung thar tharau thar min pek na chan chu chang som ni pasari a hian tin in chunga ka tharau ka da anga ka dan siama te ka len ti rang chewa ka thupek te chu in vonga in zomang athupek te kan vonga kan zom theina turin tharau thiang lim min chen chilani chu ring tu dik tak chu pathian in min pian thartir khan pathian pek thin lung tharau thar kan nei mai ba ka tharau thiang limin min chen chila wangin athupek te zom theina kan lo nei ta zo kan ni te chuan ring tu nuna tharau ra zong te po hi kan thei wang le keimani mi hring lama kan chakna le kan theina wanga ron ra chuak ani lawa tharau thiang lim puina zara ron ra chuak te zo kan ni chu wang tak chuan ani a chuanga piang in lalpa chu chuang ro sen lo ti ni FSC bung ni chang so ma po khan thil thati tura isu Krista a siam thar te kan ni ati thin lung thar min pe a adan thu te kan zom theina turin tharau thiang lim a pui tu tur min pe chu tharau thiang lim chu chatuana min chen chil tura min pe ka ni zia zohana bung som palia po khan lali suan chiang takin min thrilani chu wang chuan thil tha ti tura thin lung thar nei piang thar to te chuan enge kan ti ang sual kan ti theiam ti thei sual tak sapua kan la nun na wangin amaro chu sual ti na nun kha kan nun dan turani to lo te chuan thil tha ti turin tang fan ro bei fan ro ring tu nun hi pathian in miti sakmai anga khongai na wangani tia thuan zo le thut ringot po khani lo bei tang ro ti tang ro chuta chuan engai lo hriat chuang ti chuan iti thei lo zia khai lo hre chuak anga pathian ni ma mo zia khai lo hria anga pathian a itlulu tolanga ti chuan tharau thiang lim pui na zara adu zong nun kha ilo zom thei tolanga tharau ra te kha inuna alo ra chuak zok donani chatuana nun na min pe a bo thei to lo tura tharau thiang lima min chin chia tlat tu kan lalpa le chandam tu isu Krista le pa pathian chu chatuanin fakin omzero se